Welcome to my YouTube channel. Eh, Please, please likes and subscribe Subscribe and share. and share to each other. Bamboo out sawhthing in Zoram thanga out pu duhawma in a ni duh hmel em a tunlai em em hei chu hmasa bera awm tur dik tak a ni tiraw pu Zoram thanga out pu duhawma in ang vel a ni. Bazar chep lutuk chu a ka hma a kal pa vaimim ei lai te ka va ei pui nawk nawk lawm le over a chep chu chep i ei pui kher lo vang a uar e i over emai a nasa lutuk a chep ve tak tak a mahse ei lo vang em em a. Inrinni zing vawk hi inrinni zing vawk a talh a a buk zang hret a a nasa lutuk a hral bang a thiante nen an ei ho a nula sa sa te hei zet chu chhunah picnic ah a kal a zan a inkhawm hman lo zanah. A sa ei tam a pum a nuam lo a damdawi inah a inentir a kua khawh ve ngei a Pathian ni zing thawh a hai a chhungte rualin chaw a ei thei lo va chaw ei lovin a inkhawm a thawhlawm a khawn bawk inkhawm laiin a mu thlu a ban dawnah an kai tho eeii nice lo ve. Chhunah KTP Fellowship ah a tel a, a solo bawk. Tlaiah a thiante inah chaw a ei a, chaw ei laiin a vawih bawk. A senior tawh a ni. Zanah a inkhawm a, thusawi laiin a muhil a, ban hla an sak laiin an kai tho a, a zah zelah taksa chetna a chang nghal daih. A zam lo e. Inkhawm banah fak lam zirna ah a tel a, inkhawm banah party unit OB inhmuhkhawmna ah a tel leh a upa tawh e. Inrawlh kim vek ang chu talent nei tha pa nen khan in insawi rem a ngai. An inkut suih nge nge ngai kum tawp ah. Scooty in lei sak pawh kha an in lei sak fuh lo khawp. Off dawn chuan chhiah dar a ngai zel. A tawng ve thawk a tam hei chu em em a. An veng kawn chei kha a va hmuh nawm hmel vak loh tak. Zai hau chhum thlalak chian ta. Hei chuan chu pawn chei nan in ang a concert dawn vel an chei a. Concert tur vel an dah ho kha a nia. Chei lo law law tur lo awm a. An chei lo tih sak law law rawh a sual a sual hrim hrim a ni hei hei hi. Misual tak chu i ni. Chhia min titute lakah lan that phet ka tum lo. Eee nice dik chiah alawm. Chhia min titu lakah chuan lan that tum eng ang mah ila kan chhe telh telh a ni mai. Aa pu, kumin thlasik chu a vawt dawn hle mai. Awmpui pa, ka pu thlasik aiin January a vawt zawk. January hi thlasik ah lo pawm ve tawh mai rawh. Ka hrit tlang ui ka hnar tawng vek a. An fanu pa til khan nupui a rawn ru haw a, Pa, hei nupui ka rawn ru ania a ti a. A pa chuan, Ehe, Lalrinzual, tu hmel kan va hmu har awm ve an ti a. Zak lo e. Zak lo e. Pa tilin nupui ru haw chuan. Tu hmel an hmu har dawn aw. An adopt a ngai ang hei chu maw. Midang ka star san che i expire aih ni chiah a dik chiah in nei ve em tiang hi expire san reuh u ngaihna a awm lo tiang hi chu maw a tha em. Kan sorkar thar chu bei vawt deuh ve. Term khat tuar chhuah a huphurh awm dawn hle mai a ni tia. Bei vawt khawp mai ni e. Vawt tak a ni hei ka hnar te pawh pin vek hi maw. Sawhthing lo neih pawh peih awm hlei nen. Sawhthing hmun pawh kan thlo thei na ang tih ringawt hi chuanin ngaihna a awm lo. No vehicle zawn thlahlel tawh lo khawp hian ka nula reng ang tih ka inring ngai lo. A ka ni lo kei chu i ni mi kan la thlahlel ve e no vehicle zawn te chu a. Tiang tawk hi chuan awm a nih dawn hian type danah hian maw keini chu kan inngaihbel thei lo tlat kan la thlahlel riau mai. Ni char char se. Mi bazar ve tur i hna tlang dawn a mi min lo tia confi a va har ngar ngar ve le. Chuan ve a. Erawh a inchei ve ngai vak lo a ni hi keimahni iangin maw tawp ve thei lutuk aniang. Confi awl zawk daih lawm tiraw tiang ah hian. A bialnuin a phawk a, tih ngaihna hre loin taksa chu rinawm lo thin mah se thinlung erawh i ta a ni. U Sailoa pawhin thinlung a thlir zawk thin a tih kha te an tia. Te a ti mai lo chuan ngaidam ang em a ngaidam ang em aw a ngaihdam theihna nun kha a ngah hmel riau mai he. Pianthar hnu pawn thian hlui te hi an buai thlak ber zel. A va ni dawn tak tiraw. Thian hlui te kan sual na te an hre ve kar thin. Pal tlang a har ber ang hei chu. Hei thian te ni em em lo min hre chiang lo te kha chu an bulah khanin kan sual na te kha lang aw a va lang vak lo ta a ni. Thian te hi pal tlang an har dawn a ni hi ber a. A tha hle mai chu aw luh ho a nih si loh chuan a hrehawm dawn a ni a dik dawn riau mai zu inpui tur ka va duh e va ti e sahdah ka hmuam ka hman nghal aw a nasa e nasa lutuk nasa lutuk a. A senior tawh lutuk a, kal pawh a kal tha peih tawh lo, a zuang hlir in a zuang tawh a la in fit e keini senior tawh te chu a tiraw keini senior tawh te chu a din pawh kan ding peih tawh lo ania a iang zawk a nih hi a tleirawl tan tir thaza a chhuak chiah senior reng reng lo hei chu. A nupui kha a ngam lo mai mai. Khawvelah eng nge i hlauh ber? an ti a. Ka nupui a ti. A dawt ah an ti leh. Ka nupui chhungte a dawt leh a. Khual khua ka nupui chhungte zawng zawng then mai rawh. A hlauh a hlauh te chu eng nge nupui atana neih duh tur aw. A nun hi dam chhungin hlauhna in a khat dawn nih hi. Then daih se. A mutpui ngam dawn maw ni chu tiang em em chu a. Vawiinah te eng nge i tih a? A ti a, a reply lo a. En la, i mu tawh em? A ti leh. Aw, aw tih chiahin a chhang. Muhil tawh em? A ti leh. A chhang khat thei sia, muhil ila ka chhang dawn che ami? Ngawrh a be chak vak lo anih dawn a in text dan vel hi maw hei. Hetia min chhan min chhan hi chuan min be chak vak lo tihna ania biak loh ngam tur biak loh hmak tur eng nge ni vei tih tur. Min lo bia se chu kan inbia ni mai tur har loh teh reng nen a dik e a dik chiah alawm a har miah lo asin leh eng a ti nge a a duh vak loh che pawn a duh vak i duh vak loh pawn va be rawh a har lo biak mai mai te chu a ti rawh min biak vang khan min duh tihna a ni hleinem. Kan biak vangin kan duh tihna kher pawh a ni bik suh. Polite na nun nei a ngai ti daih. Han inla reh ve deuh pawh ni ila ka tel lo hian in tlei em em mai bawk si hi. Engtia han tih chi hi nge maw in nih le? A dik dawn e. Dik ve ngawt ang hei chu. Kei chu fiamthu kan han thawn a, chhiar tawh an lo tih hi chuan ka zak ru chem chem thei. A zahthlak lo e! A zahthlak lo e! Chu lo ah private ah vek ania eng nge lo za a kan video hi tam tawh a chhiar tawh hi kan nei nual a lo zak tawh reng reng suh la chhiar chhuah sak zui la chhiar chhuah sak hmak zui a. Awi looks min la like lo ania chuan share pawh subscribe pawh kha comment pawh thei ania aw please in. Naupang hnenah khan sava hming sawmnga sawi rawh a ti a, naupang chu inngaihtuah vung vung a. Tukkhum vilik sawm, Vahai sawm, Vakul 20, Vaki pariat leh Thu ro nupa an ti a, ka phuah chawp a leh a la ti zui sava hming sawm sawi tur a nia tukkhum vilik sawm a thluak deuh lutuk. Inchungah khan love song a lo sa al al a. I zun zam ngai reng reng a tlai ni len zawng a ti chiah. A pa lo lut thut, a zak leh si. Chak chhunzawm lehna a rei lua e Lalpa ti daih chhiar dik sak mai ang. A handwriting a chhe em ai, lo uluk ve deuh tawh la. A chhungte hnenah khan Aizawlah khian ka thawmhnaw duh ang a awm lo ang a ti chhen a. A chhungten a awm awm em ai An tia, A awm lo ang, a ti leh a. Enge i duh chu? An tia, Kekawr nghawng tawt, an tia. Iiii, awm lo ang, awm lo ang nia. Putar hnenah khan ka pu, a va tia. Putar chuan, Engmah i pu lo, a lo ti. Sual, tar sual. An khirh ve mai mai. Chap nuar chung khan a nu meizial pahnih zial la phelh leh rawh. Ka ki zungpui te ah min khai rawh an tia. A nu tan chuan lu hai thlak ang. Chhiar a har hlawm reuh khawp mai a, a hawrawp chu a dik ve tho mahse comma leh full stop hi pakhat mah a awm lo a. Thaw lova chhiar kui thak hi ngai bawk sia maw i rawn thawn leh hunah chuan khawngaih in rawn uluk tawh ang che aw ti hi chuanin thaw chhamin ka lo thi mai ang nasa em mai. Zanin chu va enjoy ve dawn mi rising day va ti. Hrelo ka mithmul ka pawt sual a ka kal ngam ang em hrelo ka mithmul ka pawt sual a ka kal ngam ang em a kheng tha ve aniang hei chu. Mithmul pawh sual hi chu pawi ve lutuk a. A India map zia anih hi. Class seven roll number 23 ngaihna a awm lo. Aizawl a dahna khi khitah Mizo eh India map anih hi leh ta nghal a. Khitah khi Aizawl a chungah Thailand USA Vairam Sap ram nasa e Turkey heti lunglei mat e China chiang lutuk London airport Burma Mamit a ngaihna a awm lo reng reng mahse map zia hi chu kei ai chuan a thiam a nih hi mahse chhunga mi hi chu ngaihna a awm thlawt lo. Turu lutuk a. Saipui rilru hah pawh kha a lo bawk vun a, Ngati nge a? an tia. Ka fate Christmas underpant lei tur ka hmu zo lo a an tia. Ka fate Christmas underpant lei tur ka hmu zo lo an tia. A hmu lo ang sai kher kher hi chuanin ha lian ve dawn em e. Rilru hah thawkhat ve ang hei chu. Pa pakhat pawh kha an ti ho ve mai mai. Cheng zathum helper ret a nih lai khan a inhlawh fa ve a. Tlaiah an ban hnuah haw pahin zu cheng zahnihin a inhawng a, cheng za a nupui a pe a. Zan chaw ei khamah a leng turin an nu cheng 70 meizial leh kuhva leina tur an dil leh a. 30 chiah 30 chiah nuin a chang ta a khawngaih thlak e nui in hnem mah mah anih hi tiraw mi mawl lawm a chanchin ka hma chu. An zirtirtupa kha a thaw uih ngang aniang. A hmasa bera thu zirlai khan, Sir min hrethiam la, sazu thi hi i hmuam a mi? An ti mai chu. An sar zak bawk si, thinrim bawk si khan, Lawma ding teh, ka liak mai ang che an ti a. Puar lai chhiar chi chu ni lo ni hi. A rui leh mai mai. A thawh ve leh tuk chhuah nuam vek ule a tia sana a en chu tlai lam a lo ni. An awm ang an awm hrim hrim ang tiang mihring hi mawi lo dawn hle mai. An exam a thiam awm lo mai mai. Zero pawh a hmu pha lo. Term leh a rulh turin mark nga a rawn ba haw. A ngaihna a awm lo reng. Mark nga bat kha a dil haw ngei a nih dawn hi. A bialnu nen khan an han inzui nasa mai mai khawp a. A identification mark ah pawh girlfriend's purse on left hand tih a dah thlap hei kan chhiar tawh. Tenawm khawpin ka ngai che tiin status update Selvavian Selvavian Sente a tih hianin ka inhria ania bawihte kei pawn thi leh thau pawlhin ngai che aw a reply a min hai a nih chu zathlak e thi leh thau pawlhin lo hma a lo ngai ve tawh asin le pawi hle mai. Sente an reply leh mai thei ni hnuaiah hian mut bak hi hlimna tak tak a lo awm lo a nih hi dik ve dik ve leh pah reng hei chu a mark pa chhungkhung a nia a thawk chhuak tam bik vak lo a niang a pu zawn leh a pi zawnin an hotspot chhawk thin a khawngaih em em aw internet te chu thla khat dam te chu thun sak ve se tiraw a tan khanin mark pa chhungkhum nih tawh nak laiah chhungkhung nih tawh nak laiah internet pek min lo thun tih te kha rem lo te pawh a ni ve ang a a mak em zahthlak ve dawn hle mai. Vai ho ka ninna em em pakhat, Ka pu ka pi, ku kal chhia siam tur awm em? An rawn tih reng hi ka ning e. In ni ve em? Kan awmna khuaah hianin an awm hauh lo mai tiraw? Vawi khat man la awm lo. Saitual khuaah hianin vai an awm lo. Vai awm chu hei office office sa vel ang lo hi chu maw vai an awm lo vai tei an awm ngai lo vai cooker chhe siam phei chu pakhat mah ka la hmu lo vai kawng kal ka la hmu lo hrim hrim khaw chhungah chhawr an phal lo tiraw a tha sin saitual khua hi entawn tlak tak an ni in sa pawh khaw chhung mi tha lai vekin an sa tha lutuk an khaw tih dan hi maw entawn tlak tak a ni. Kum hnih kan inngaizawng tawh a, live chu sawi lo phawt ila, image, whatsapp dp, status leh fb ah tak ngial pawh a hmel ka hmu lo. Enge a chhan Lawmi 22 Ehee Kan chhiar nawn sak hial teh ang che. Kum hnih kan inngaizawng tawh a, live chu sawi lo phawt ila, Thlalak, WhatsApp DP, status leh FB ah tak ngial pawh a hmel ka hmu lo. Nge a chhan lo mi 22 kum hnih chhun in ngaizawng ve tawh bawk sia. Eng nge a hmangaihna sms a ni ringawt a mai tiraw sms lar vang lai kha ang e tih chi tawh dawn mi hmangaih tawh lo mai rawh ngaizawng tawh suh. Engkim hi a to ta nge? Keimah hi ka re thei. Thil to vang pawh a ni thei a, i re theih vang te pawh a ni ve thei tho mai. Hei chu kan sawi thei a ni lo. Min tih duh dah dan em em hi non living things ka ang a ka khawngaih e a tu chuan nge non living things ang ho lo lo ti duh dah bik le a bialpa in nge le chhung ten aww ngaihthlak riau mai hepa pawh a ni thei. An khaw nula fel kha a fel asin. Tlangval tumah a be chhe ngai lo va, hawihhawm takin a be vek a. Tu ber nge a ngaihzawm tih pawh a hriat theih loh. Amah pawn a hre lo. A nei lo tihna a ni mai lo. A uar em mai a. Tiang em em a nula fel te chu a nei lo tawp a nih hi. Tui chhungah a lut a ni maw? Tung chho mawia tung chho mawia hming hrim hrim hi Senting chho mawia pt pt Senting tung chho mawia Sentung chho mawia ka ni nge enge a zuk tih tih khan a comment a Leo dika hianin chaw an zu chhum pic khi en la gas bur hnih ngawt a pai khi oxygen bur khi he khawiah chuan zuk chhum lo tawp ang a sual hle mai mi mi tui chhungah an lut ve.